As always, one ZPM official candidate pu TBC Lalvenchhungan an bial mi pui hne na athil tiam tur ane chun chu a eiruk velo tur thu ani ti asoi nizana as always one le 2 ZPM block hwai hota chimhui bazara street campaign buat saya pu TBC Lalvenchhunga hian Mizorama pathian ram tundinin omse ti chu an du berani a chutiang ti tur chuan malam an pan a hun to ti asoya an bial mi puite hne na atiam tur ne chun chu ka eiru lovang ti ani eirum na hiram ti chuan op tu masona dal tu ani miawa wangin eng anga policy thapo nei chin ma se athlen na tur athlen zo lo chin na chan chu eiruk na wang ani awangin MLA thantlin ani chuan a eiru don lo ani satlia mai lawa eiruk na ti top turin theitop a chwa don ti asoi pu TBC Lalvenchhunga chuan ZPM in kalphung thar an zor chu langtlang sarkar ani dona alan tlang don biawa wangin eiruk na atom imvek dona party mi te le a theifa te chautel na chin kha mi pui huam zo ani to don ti asoi Inkomi simhui MPF Local Forum President Puvanel Somana Kaishwaya ZPM General Secretary pu SL Ngur Sailawa Sailaw po inthu asoyani